Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zongte in zawa in tu chu nuam vek ule voina kan ngai thak tur thupui chu Thlamuanna nghet ti ani don ani chanchin tha zona bung som pali chang som ni pasaria chuan Thlamuanna kan hut chia acheu keima Thlamuanna ka pe chu khovelina pe kangin ka pe lo cheu hi in thin nung mangang su se lo po lau su se atia khovel hian Thlamuanna amamo azong na sa ema ma se khovelin Thlamuanna azon dana hi chuan ara chu chu beidon na le lungai na mai ani chumi ti chiang em tu chu khovela hian mi hosa ton to tam takan oma chung liam tak zetin ro hlu an nei hlomani ma se chung an nei ro hlu te chuan Thlamuanna apemi alo hi nia khovel boina le chiat rup na tam lu tuk te hian ati thlabara khovela boina lian zok alo thlengani poin leinoya tom him na tur sum tam tak sengin an boi pui hlomani ring tu te hian khovel he top trap to in kan ringa ma se ring mi lo tu te pon chu top na lo thleng tur chu khovel thil lo thlenga tang te hian an hrewe bokani khovela an Thlamuanna son chuan Thlamuanna tlon tling apelova chung liama nei chungin an mangang ani keini ring tu te chuan Thlamuanna nghet tak mai kan nei ani ti kan hria leile van en kim siam tu chuan kan mamo hi min pedon ani ti po kan ring ngam bokani ring tu in ti si in Thlamuanna reng nei lo chuan in bi chian ngai ngeng le lali Isua Krista khan kan tan thlan thim alu chil to a Sunday ni tu war triana thile ngai reng to lo turin kai thuin a omani kha Krista rong bol hi kan pian chan kan dam chan chu ni a arong kan bol na hian lo har sadewin thi na ngei pon kan chunga tha zar don ma se Thlamuanna nghet lalpan min pe a ama min hmangai tu Krista nge local huna chuan chatua na tan thile nat om to lo na chu kan chang don ti po kan hriani voina tang ngei hian Krista rong bol turin du thlan na lo siam la Thlamuanna nghet khovelin a hria thiam lo chu lalpan a pe ngei don bok che ni Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zongte voin hun man nuam ni le nuam vek ule